Michael chuan Lincoln chu Fox River atanga tlan chu puin thil chi hrang antong chowa sona tangin James atlan chu pui le a ni masela apmangai sarai achan tlat mai engdang wang ni lovin company wangani sarai phuba lak chu atum ru ve khop mai James apartment atangin nu chuina atrana ti chuan James le Gretchen chu zui zelin Roosevelt Hotel a azong putange ya James le Gretchen chuan sila kat an boi puya poisa lak chuna tur check an impact po a number digit atam tham khop ani ole kan kalzel ma in video hi try ti chon lo like la channel ila subscribe lo chon khongai lo subscribe la comment lama kan ngai dan te soin video hi min lo share sak thrin don ania Michael chuan Gretchen chu mu in ka hlum tumin atin tawang mai sarai felzia te hrilhria in ka hlum matuma James su lo in rol vatin alo khap ve bok Gretchen chuan sarai atha lo thu le aladam thu a hril mau mai Michael ngai tu ana abuaita police thom hria in anin saseng ta ani James chuan sila katlem zok chu company lama the lutin alemani ti an hre chuak thuaya James a chhor chhong tu Gretchen chunga chuan an lung oilo takzet general an mi atha tir thin wet Matthewson kuta Gretchen chu adata ani James le mahon chuan Michael chu mufalin James chuan sarai omna hri anga insoin Michael an ahmudu rama sila chungchang soipuin ruk chuapui turin asoma Michael a ero chuan angai thlathadu lemlo sarai omna chau lo chu a hredu to lo ani anin biak boilai chuan company tana mi thatrin Matthewson lo langin James aron kapluma Michael le mahon ero anin saseng theiram Matthewson chuan asila ka chulak sakin general nena a theluta general chuan sila kai noi hre thoi zong Michael ate unaw atanga tranin thatvek turin thu apeta ani Michael chuan sarai zong zelin Chicago a kirle towa Bruce Bennett bia in sarai chu aloladam nge mai ni masala police ho chuan ron mu in Michael chu anman le ta ani Homeland Security don self chuan Michael chu muvatin anzalen nan atnoya thok turin atia company ina an nei sila chu ruk chu sakin a rukin atnoya an thokanga sila an nei thei chuan zalen na an lo tur thu a hril bok Fernando le belik lo langin America leilung anon rap vele to a Fernando po sona atangin tibek chuan sona halrotin damin an chuak thei ramani tibek po amoni le to vio la $0 nen Michael chunga phubalak atum ru hlea chuti rualin James le khabute in ako mulam kong po chu zo ve zel tumin pheilai akhai ve bok don self offer chu Michael an alapom thei mai big low achan chu achunga thil thleng chu pom thiamin lungin tan po a hre to lo ni masela Panama lama Lincoln chu company lamin tha tumin an beya Lincoln chuan mani in venan lo that zokin an mana chung thu Michael an hriat chuan a boi tanuai mai Fernando po fanu nein a mu ve thei rama ni masela police lam chuan lo chang rangin belikanen an man vele Michael le Lincoln chu in muin an pa po khan sila chu mu tumin alo zong ve thin ti an hre theya ni masela athi santa kha aniya an pa kong lo sil to chu chunzom du takang mo ti chuan Michael ate unaw chu Bruce Bennett chuan on belin atopa sarai le Michael anin tong vele ta thitowa an ngai sarai an mule chu an lom ver khop mai Matthewson khan tha tumin arom bele a Michael ate unaw chuan thutluk na siamin company lakatlan chiat reng an ning to a company chu ti chiat vek an tumta ani don self so Michael chu ati matel turin convict adu athlang thei ti a hriat tira mahon po afapa tha sakni in tumlo dovin police in an man ve bok ti chuan mahon Fernando belik sarale an unaw chuan company ti chiat an tum don ta ani anin kulna tur warehouse su thlangin Asian tlangwal pakhat convict ve tho Roland tho pui turan neya Roland hi casino vela lutin device pakhat advance deuh mai nein credit card pin le mi account vela hack thei mai zela sila kat po chu ruk kher ngai lovin an bul na ya an om thei ani ngat chuan
minute railo ta chungin kata zong chu an copy thei vek don ani ti chuan card holder pakhat chu Alex ton create atangin an hre chuak theia card holder chen na in chu en thla in security a tai tak zet pui meiche pakhat an nei ti hria in chu nu kaltlang chuan card chu an copy ya rolana device chu an mangtang kai tak zet ani ti bek misual ngai na hrelo sual tuka wanga kut bulta po chuan James le khabu chu ron chui zelin bus station a lockers pakhat aron chui thleng ve to a ma enge in chop don a hre hau lo sualin tling lo hle ma se awan nei thei em si Michael ate chuan an kat copy chu zirchiangin adang panga an labak ti an hre theia an ngai angotin sila ruk chu a ol sam mel viau lo kat panga dang chu tute nge kol an hrelowa kat chu nei kim thei po ni te reng se sila chu khonge a oma sila chu eng chiange ani an hrebok si lo an hriat dan chuan company le khabute an record book ni main an ngaya an record book ni se delete mai thei chu ti fakawa an ven him arin si lo bangbo hlom takan ni Michael chu dar thalang ma dingin anara thiya anu hi brain tumor wangin aboral to a Michael hian anu natna achom ani theibok an machop chu an rin ai taka a hau taka wangin don self zone operation ti to phial atuma ni masela an card copy na masaber pa email a message su copy telin card holder anin mukhoma Michael chun en thla in card holder dang panga thalak an nei theita don self su mu in operation po an tran le theidon ni in alang ti bek chu James le khabute khan apartment pakhata a hroi thleng le ta call fifer ming vekin engkim chu da ania James lo plan lok sa ni na chu ti bek kan achang le tlat company pakhat geta chuan thok tur ni in salesman trale to tak mi za kai ni na nei ani tlat call fifer chu ti bek awan nei le ta Michael te chuan kat pani na copy an tum le a Lisa tabak chuan Colin General fanumal ani nge Lisa hian apasal sun to in apasal chu LAPD a thok ve thina martar ta te polin hun an mang thin Lisa po chu tel ve in kat pani na chu an copy le theita kat pathum na chu Griffin chuan Colin department pakhata an ho tu lu ania general chuan ron tlo thutin general omlai nge in Michael te chuan kat pathum na chu an copy fel le theita ani ti chuan kat pali na copy le tumin ma an la le ngala tunrum chu card holder hian sakor in tlansiak en atuma ana a hau tak mel le zual ni masala Michael hnoya na thok ania mifing uchuak chuan thailo reng an nei lo ti chuan kat pali na po chu an nei theile ta ani Gretcheni lo langin harsa takin atlan chuak theya a unaw nu ina kalin a imbol faya Gretcheni hian fandu Emily nein a unaw nu hian a en kol sak nge James den khan in thurwalin sila ruk an lo tum dai to a ni masala an ruwa man na chu hlo tling lovin James lema ti bek alo trang to a chu a chapa sarkar lamin arukin sila Michael ate ruk tir an tumbok Michael ate na tho ruk hi don self le senator le Homeland director chi in an nge ani Lincoln chuan sarai hufalin Michael anat na asoi puya anu pona thi pui thu soin sarai ngai athalo takzet Michael chuan en kolna thazok amamoa ni masela andin mun chuan azir te hrep silo Gretchen chuan James apartment vatlo in tumlo dowin ti bek a muhlol mai ti bek chu manin aphur beta ti bek chu in puang vekin sila po alo hre thoi ve to a ti chuan call fifer angin lem achang tlanganga Gretchen in en thok dunin Michael aten sila an ruk vele chu sakin shal antum ve dona Gretchen chuan sila manza trilin ti bek chuan tam atili tuka alo chau ani ber mai kat pangana ruk tumin an thok chuak le a card holder howat chu Vegas azinin poisa khel ngai na takania sarai chuan hunrem chang nein a lem vela ni masela a LGBT do nge a I der lo mai mi pa in meichi ai mi pa an I to hi chuan a boi thlak ve viau angle Fernando chu thok chuakin howat hian nupui nein anupui a stratu thei to lova anupui chu Fernando chuan stratu tin kat pangana po an nei theile ta ni masela Roland chuan poisa khelna hmuna device chu mangtang kain casino security ten an lak sakta ani ti bek chuan Michael kidnapin ti luina mangin sila omna azon tira
Michael chuan ti bek na thona gate building bul chi a om ti a hre chuak to a ti bek chu bumin gate a hruaya mahon chuan Michael le ti bek chu ron hmu in ti bek chu boma khungin sila an ruk ma chu an la mang tangkai ve don ani Roland chuan a device a hlowa a thian te zinga atlatlum to lo tak zet company roi tual tha mang chu texa bia in Michael ate chu poisa apek don phot chuan a tha thei tura an omna hril atuma ti chuan wait nen chuan in mu in poisa pek alo tum reng lo wait chuan Roland chu ka plumin Roland chu Michael aten an ron mu ve thuaya wait po chu an man ve le ta general chuan sila Michael aten an zui ti hria in an dana mun son atuma a hnuaya thok ho chuan an pompui lo hle Michael ate chuan gate building atangin company building po the inge yan tuma an man ruwa mamo turanga an rin ho chu kengin miza om tak ti beka office atangin an tumram an pan le ta Matthewson chu an soi sakhepa atong chuak du der silo general hne na Michael ate an tha to thu soi turin an du sia ti chuan a voice recording an editor general chu call in Matthewson atong ang che in Michael ate atha vek to thu chu an playa general ngai asam sot Matthewson chu mahon chuan akut phor betin afa pakhat tu chu tuipui sanga choni turin tuipuya tuiha ka tlalum turanem thla in afa paphuba alaveta company building an po trep tia chuan elle tuipek na pipe lian vertlang an ngai tlat pipe chu verthein alu tlang na tur pipe chu an thun tlang thei mai lo belik chu pipe chunga lutin chithla lovin a thian te tan anun na ahlan ta atira khan belik hi ga chu le mani trang ma hai tak ania nima sela hring nun hi adang lam thei khop belik po mi thatak ani pha ta ani ti chuan Michael le a thian te chuan mabak pakhat chi an nei ta company building po nan bang pakhat le dar thalang pakhat chi aver an ngai to a kat paruk na ero general chuan Colin Michael chuan plan thatak anei nge sila omna mun chu thlen ngei tumin ma an lata thom dim angain an film khur tak zet beng cheng an siam chuan alarm a ringal don sia decibel ni aya ring thom an chua thiang lo room temperature chu angai renga da angaya mihring tak salum na ringot po alarm chuan a hre thei vekani boruak temperature adang lamani vai chuan alarm a rianga sila chu an ru thei lowanga an mani po an thi pha nge yang ti chuan Michael chu lut phein a film khur khop sila omna chu khoin alarm aria camera ain activate ngal bok general chuan lo hrevatin rang takin sila an dana mun chu gat pani nen an pan ngal Michael chuan plan fel tak lo nei sa in general le anauti an mana Michael chuan akat chu lo dilin Michael chuan an thuna ka dang panga alanga ya ni mo ti in general chuan a elsen khop ni masela general hian a hrelo Michael chuan alo nei veka mak ati khermai ti chuan Michael ate chuan sila chu an nei thei ta zalena rim anam tarum rum mai an kalna chuan kirle chi ani to lova ti bek le grecheni chuan an lo chang reng boxi company building a lutin general fanuli sai chu sara in alo reng ve a Michael ate chuan har sana dang tok mi lovin company building an chu san thei ta ani Michael chuan sila chu don self ne na athe lut vata anzalen na tur document vel pe in ambulance le sarkar mi poimo an local tur thu hrilin rang takin don self chuan an mun pui lampan pui angai thu soin achuak nga la ambulance chu aron thlen har ema wangin Michael chuan anzalen na lekha tur chu enin bum an tok tlat sarkar hnuaya thok don self chuan bumin Michael la dam lo dam do in pan ngai ani sia avaril hai thak te renge don self chuan grecheni zong mu in alei du turan zonga Patrick Vaikan mu in sila khoi thiam le angai na hria ania sila chu endikin akim tlat lo don self chu pekirin sila anei kim huna anin dor le tur thu a hrilani Michael chu sara in a en kola na chok na sanga chiu mai lo chu ti theidang anei lo ceiling a chon sila akim lo lai chu da tha in don self chuan camera mangin alo en thareng a
don self sarkar tana rin angalang chungril khasi ho hi an boi thlak tak zet Alex chuan ejen leng chu mu in sila chanchin a hrila Michael aten an nei thei trep to thule an zalen nana thleng an du thu soin in rem siam puya rin ngam anei le nei lo an zota leng chuan rin ngam pakhat nein a hnuaya thok train agent huiler kha a rin ngam thu a hrila huiler hi alo kai sang to nge Michael chuan don self sila chu sakin ni khosha lovin atlu zuya sila chu don self fan colin Michael chu company hoin an man bok Michael chu sila a in phum thiam na le dam doi an hriat to mangin enkol na an pe a sila chunga hian thiam na chi hrang omin kan khovel man mek a hian kum somnga velin sila chunga thiam na man mai thei om hi a advan zoka dam doi siam dan chi hrang te thlai chin dan tuiti thiang lim dan le nuclear energy man dan le ni zung chakna za man thei dan eng kim hi a om ani ber mai formula engkim technology chi hrang a omani ber mai sila mang chuan khovela ro kan rel thei nge yang Michael po chu market om lo dam doi sila chunga thiamna manga an siamin an enkola azi om do huna mina zong ban phak lo surgery an nei don bok don self regretani chuan sila hral tur an zong ve zela sila chu a khoi thiam lo tan chuan char tin bung ang hlau ani si mi zong tan khoi thei ani big lo an mani dor tu tur chuan ral khat atangin alo thlir renga don self regretani chuan bum tokin sila an chana general an ti beka chopin aman fai vek Michael chu an zaita an khol an man ruwa engkim mai chu adang lamin marketa a ommeu lova sila chunga thiamna mang vekin an enkola ti chuan Michael chu suang tu na rama chengin sila ni na diktak chu a hrechuak veta company le khabute mai alo ni ozong lo khovel thiamna le fin aya kumsom nga in sila chunga thiamna le fin na chu a advan zoka tupon sila chu nei se khovela ro an rel thei ti a hrechuak ta ani Michael chu ron har chuakin abula sara zunzam nga I alo om reng bok sila chungchang chu Michaelan an hrilwata ni masela sarai chuan hadam turin alo hrilve ani Alex chu FBI kutatangin atlan chuaka Michael aten sila an nei tak lawa chuan asahim nan tlan chiat angai ani Fernando po chuan Lincoln chu pui thei to lovin atana man anga ive to thu hrilin akalbo ve bok General chuan Lincoln tho pui tur Gretchen ti bek le don self aman thu Lincoln an hrila Lincoln chuan Michael chu mu in ati tur hrila Michael chuan dan tum viau ma se Lincoln beidong sarkar ringam to bok si lo chuan ama talboi tir tu company tana tho po a poisa to lo achan chu Michael an enkolna aru le na turani Michael amu hil chu ron har lolin tlangram in pakhata hian an lo da a angaina a hrelo hle Michael chu sap doctor Shakim chuan komin aril ru thak tir atum viau maya company tana tho tir nge yatum anu Christinai numaksak fate fahra hlau lowi chanchin te hrilin aladam thu le company tana a tho mek thu a hrila Michael chuan mak ati kher mai a thin rim zok hialani general norna anasat ema wangin Michael chu damdoi manga aril ru thak danglam sak antuma ni masela tlan chona turwa manna Michael chuan alo nei ru reng to bathroom chu rirum rumin anjinga pakhat chuan endik vakin apuk thuai mai Michael chuan silai achu thuaya ti chuan tlan chua chu atumta a gajinga pakhat chuan manin Michael atal boi tlat ni masela sarai chuan lisa tabaki puina in Michael omna aron zong chuaka ahmangai Michael Scofield chu aron chan chuak ta ani Lincoln mahon ti bek don self le Gretchen chuan sila zongin general chuan an chung de tha saka awawa Gretchen chuan phasanin sila an hratna pa thanga an oka ni masela Gretchen chuan aril ru thakin a in rem siam pui pa nen chuan in kapin Gretchen atluwa mahon chuan sila rutupa chu kaplumin Gretchen chu an kalsanta ani Lincoln chuan sila kol tu ber chu khola bia in azon chu tur thu a hrila abiak no chu tu dang ni lovin anu Christinai nge yani Lincoln chuan Christinai chu mu in anu chuan sila zon chu top san turin alo hrila hun rei lo te ngak tura hrilin Lincoln chuan apom lo mel hle India Prime Minister Fapa Banerjee chu Christinai chuan mu in sila le achunga thil om te hril hria in
man to taka hral atuma benergy la chuan alo tuipui phian le nga la Christina hian sumbak ngai tu anei lo ti achiang reng mai ti bek chu arukin general atan athok le bika until ti engkim chu a report mai thrina ni sarai le Michael chu sarai thian nu in lu thina omin sarai chu arai hlau maya Michael chu pa ani ve to don ni inalang Christina chu afapa Michael nenin pia in Michael chuan Lincoln talboi tira tum ni in ahria a nufa in biak dan pa ngai lo angin anin pia ni scientist role in bukomin khovel thanzel dan tur an soi hawa ti chuan India Prime Minister Fapa Banerjee chu Christina chuan ka hlum tirin Lincoln atha angin alan tira Lincoln chu China ho roi angin alan tir tel bok India le China in do tira angam hoi hoi nena sila chu hral atuma India le China anin do chuan karlova Europe akangkai thuayanga a technology chu khovelin anmamo anga ti chuan sum tam tak nein khovel in do pui pathumna cho chu atumani sila chunga finna le thiamna chu mangtram kain ral thuam thatak tak asiam chukanga khovelin Christina chu anmamo anga ani chuan sum siam nan khovel alo mangthungang Lincoln chuan tual thatu chu muin a zui wata ni masela a phaman bik lo Michael chuan Lincoln atal boidon ti hria in pui turin a thleng ve wata tlan chuan dan andap don ani Christina chuan India Prime Minister muin atluk le ding on telin sila chu a hrala India Prime Minister chuan afapa chu China misual roi awanga thia ngain China ho chu ndat na pek ve nge atum Michael chuan ngai tu na thar nei le avatin bom asiam chapa ti chuan police panhi lo chho chu bom puak chuan hliamin Michael te unau chuan an thuam anin belvata police le ma changin building an chu san thei ram Christina chu Michael te chuan zuin benga an muwa bengrok anga langin sila chu an chu sak theita tuna chuan Michael akuta sila a to a nima sela Lincoln chu Christina in aman ve bok ti bek chuan general thu angin sarai chu amana Michael du zong general chuan akol ve taran mai Michael chuan Lincoln le sarai chan chu angaya misang ve ve in an reng boxi plen thatak ane angaya ni Chicago lama chuan Fernando chu Benjamin nen anin muhlol mai Benjamin chuan zel atan le tu thu hrilin sila chanchin azota Paul nen loin mel hretin Paul chuan Michael abethein sila an pe ani phot chuan UN no kuta hlanin anzalen thei tur thu ahrila Michael chuan ringam chi alo ma se arin ngam angaya ni Christina chuan Lincoln chu soisa in afatak ani lo thu ahrila Lincoln tan avaril hai thak te renge ti chuan mahon chuan Michael aplen angin Christina te bomin bom apuaka Lincoln achan chuak Michael po chuan general ate bomin sarai ti bekan pongsual atum mek lai chuan achan chuak ve bok Christina chu alathi reng lo Michael ate chu ronjong chuakin sila adila Michael chu ka atum bok anasa ve khop mai Christina hi suma wangin poisa ka nei lo ani ber chuti lai chuan sarai lo in rol vading Christina akap luma Michael Christina in akap ve bok ti chuan atopa chuan Michael ate unau Fernando Benjamin mahon le sarai te chuan company vochevekin anzalen na ansual chuakta ti bek po khan anza ngai na adil ve a ni masela mi suak sual wa nei na chuan top chin nein ti bek ero fox river anthon kirta ani general upon asu asual to kompon man chu mu in Lincoln ati hlum antum na chair mangnge in anun na lak anita ani asin to bera chuan sarai le afapa Lincoln Fernando le mahon anron langa an thiam pui pa Michael thlan to in season 4 atop ta ani ole channel hi ila subscribe lo chuan khongai in lo subscribe la last prison break na tu zinga ron upload ngal kan tumanga ti chuan zan lama season 5 atop berna ron dale man kan tum don ania